Tuntin huna Serchhip District Khopanga te introm Chhiahtlang Secondary Collection Center SCC hian Sawhthing stoksa engamozat la ommekin truck chip engamozat phur chhuah le hralhchhuah to ania hralhchhuah na kalpui mek zel ani boka Sawhthing hralhtur te chuan Sawhthing Bag ka muk thataka thunin mani ming le phone number chu marker pen manga chiang takaziaka anma ni ta ani ti chin chhiana thataka siam zel turin Sawhthing la hralh zel tur te chu SCC thoktu te chuan an cha thar le ani Keihi zonidal chuan moya kania SCC Chhiahtlangah secretary nilai kani hei kumsang hi le som hi le paruka sarkar malak na in Sawhthing chu lak chho an nile meka Serchhip cluster SCC Chhiahtlangah hian sarkar membi le dem sia tanga thu kan huangin ni som hi le pathum mar sang hi le som hi le paruk khanin SCC Chhiahtlangah Sawhthing dalu dan tu a rotation kha kan han ti chuak ka Serchhip Serchhip cluster SCC Chhiahtlangah hianin tuna hian khom za ta hi khonga kan nikum lama miang thau khan chung khua te chu Hriangtlang Bungtlang Keitum Serchhip le Chhiahtlang te kan ni chu tiang chuan rotation Sawhthing dalu dan tur akha ti chhuah ani ni som hi le pathum mar sang hi le som hi le paruka khan ta chuanin ni atang khanin Hriangtlangin rotation ma saber ani angin an lo dalut chowa tiang chuan a kho in dot angin dalu chhozel ani mairo chu bayar tur lamakha tumanga mu zung te ani tak lo awangin tumangin tuna hian inchhawk astok sa kan nei po kan ti chuak zung theilo dewa chumi te ni wang chuan rotation in dot dan tura po kha tleminan khailak ta dewa ni som pariat thali sang ni le som ni le paruk inrin ni thenga SCC Chhiahtlangah Sawhthing kan dalu to za ta hi a bag zong in kan soi mayanga a bag zong hianin sangli zanga somli pakwa he kan dalu to chunga chu buklovin kan han dalu tir phota thu chu kan or information kan don angin buklovin kan han dalu tir phota ti chuanin ni som pariat thali sang ni le som ni le paruk vek chin inrin ni chin ani chu karma sa inrin ni china kan hralh to zat kan buk chu to zat hi a bag zong hianin bags sang khazanga somriat pakwa vel buk to hralhchhuah to tina ni chu a keji khanin singa sanga le paruk borvel anita tiang chuanin kan buk chu to chin hi ani tuna hian stock hi engamozat alo omboka tin kan phur chhuah to zat hi atrak trip angzong chuanin truck trip thum vel hi a chuak ve to ni chumi china chuan a bayar a hi hei pathum lai anni piruati te tin heta North East Organic Network Foundation lamte anni tin voin ni somni thali sang ni le somni le paruk thotan ni hianin buk chhuah le mek ani boka bayar hi one India ho anni hian tuna hian an lot ve mek boka voin lama hian truck trip ni te chu in vailiam theitura kan hanin beisei deuh bok ani ti chuanin ni som ni atangin SOP kan hu atang SOP kan hu angin dem si atang ten ni som ni atang hianin alu trim kha buk to tur ti ani angin ni som ni atangin adalu tur information te kan hanin pe chunga chuan kan alut kan theyang chin te
akha chu buk chho char kan tum to don bok ani tiang chu tuna SCC Chhiahtlangah kan din mun chu ani tun din huna hianin information kan don angin SCC lam chu anin ni som ni atanga lut sim chu buk to tur buk char to tur ti kha voin ni som ni tang hian kan kal chhopui kan han tuma abak Sawhthing la nei la chau ve lo le la da lut man lo te akha chu khang apokha engmi engma za chu an lom kan ringa khang ate po khanin lo lungai lo ula sarkarin hei SOP thar ati chuak don ati chuak vatura kan ngaya kan Sawhthing te po kan hralh thei vektura kanin ngaya atiang khan kan nei angte sarkar hian farmer te din huna hre thiama chowang chuanin kan ha man hi min hmutir thawa hi sarkar hian tum tatani ti kha kan sei du boka chin chu ba kan belle du chu kan official lam kan dem si le Serchhip min bial tu te kan supervisor te kan coordinator zong te DC office lam te min ngai tu an min ngai tu em mani kan ma sa phe ka chuanin ni leng deuh thoi mi lo om pui ani khatiang te khan bayar te po kan han dor howa khatiang te khan ma min lak puya kutna thok tu ten an Sawhthing thar hi han hralhchhuah ve wat sela an ha man te hian mu wat se ti hi official lampoi hian min du pui ema chowang chuanin abikin Serchhip SCC min bial tu te kan official te kan supervisor te kan coordinator te hi an fel bi ke moti mai tur khopian an kan min ngai sak ema engkima kanin bekwal zung kanin ron zung phone ten tin WhatsApp group lama te po ti kan han sei ho zung ani thil har sa te po kan han sol zung chumi kara chung kan DC viak tha felem mai in mi han engkima advice mi lo pereng boka ani thazar hnuaiah hian kan thla muanga Sawhthing ching tu te po thamuang takin lo moro ti kha kan sei du ani